zanina chuan Marcel Universe kanen sunzom lenga episode masa khan huwa Zong-a le hoten a fei chu sak tuma lindong an be thu kan thlir ho towa pathum le pakhat in beina ni wangin lindong a chuan a tlan chil san ri phota huwa Zong-a te po chuan an zui ve ngal bok lindong a te chu aram chang la ya watumin huwa Zong-a te khan an la zui ve reng te kha theya an be ron le chuan changna chan san ei chiat ema wangin lindong a chuan yen a chu lo vakal khang turin atia huwa Zong-a le ho te po chuan in thendar ve pha don awangin atan ben ol sam sat don ani anuloka huwa Zong-a te po chuan ron thleng zui ve ngala lindong a te energy chu mun hnia in thren ti kha thein lindong a te ro man na ngin an in thren khang ve ngal bok huwa Zong-a na zon ko lai chuan lindong a khan a mental puar mangin na ron be thuta masel sam takin a lo dang thei ani huwa Zong-a chuan lindong a chu silmaster ani ve tho te kha ve chia silmaster ve ve an nia wangin lindong a chuan mental puar manga in be a chowa huwa Zong-a po chuan a lo hlau bik lo hle ni huwa Zong-a chuan a pa papet pek kha aron samon thuta achala asil chin chen a chu ron tilangin soul master alo kai towa chu lindong ate ang sil master raya level khata sang ani chu ti lai chuan linian ate kha huwa Zong-a hote chuan an la zui ve meka Marcel linian a chu chak taka thlok thutin a tu te chuan an huan bota lindong a khan in beina pumpel tum tur le hunram chang nei vele biru turin linian a kha lo cha khim khima azui tu te chuan ti ngai nan hriat to lo wangin an master huwa Zong-a bula ki le phot an tum ta ni chuti lai chuan lindong ate chu an lo line be meka huwa Zong-a be na chu lo bum kual zelin soul master ka kai to te hriat awang le veng him tu papeta nei te hriat awangin a film khurisual hleya lindong a chuan a demon ape transformation po mang ve ma se huwa Zong-a chu khoina zo chuang lowa a chan chu lilam na huna to taka le high level mi serious armor an ti kha huwa Zong-a chuan a lo hak wang ani chu mai ba ka apa pet chuan a laron be buai ve sela huwa Zong-a chuan changna chan san nei lo thu lindong a chu hrila ma se dio khan lindong a chu thuron lo pe in a technique thar mental power le spiritual power chopol kha man hun takani thu lo soya huwa Zong-a papet lo dang le turin a high level papet kha samon ve ngala a golden quilling pa mang chuan be buin a hnung lama tanga technique thiam thar chuan a be thuta huwa Zong-a chu thlok le lopin a high level armor po chu chenghal vekani chu mai ba ka apapet chu lindong a papet chuan a lo hne theya anin beina chuan changzok a chiang to hle ni lindong a chuan voi khat chance pele in a tlom ti chu pom tur le ngaidam dil turin atia ma se huwa Zong-a chu mit chapo takani wangin ngaidam dil chu tum lo hle ya lindong a chu an rin lo lai na bele ta thutani chuwa technique man chu mi mental power lak sang na technique ania
lindong chuan chu tiang technique chu alo man ve thei tho wangin huwa zonga mental power chu hi blade saka akuta stone ruin chin chiana nei tu ani wangin lindong chu chak zoka huwa zonga chu athi zui ngal bok a mental power a hip sakne me ma wangin lindong chu na lu chu na ti hleya atak sa chunga mental power pahni chebel chu kha theani diwa chuan mental power ta chuan anei tu ni na anla chom ve zel thin thua soya lindong chuan chung mental power chu a man theinan chuan ata ni tura athlit film vele photangai don ani chuti lai chuan linia na kha ron thleng ve chia midangan ron thlen bel main lindong ta chuan thlok son vat bok anu loka huwa zonga naute pahni khan ron thleng ve ya ma sen ta lu tuk to ti kha chuakin huwa zonga rong chu in laman pan puya apa ina lo mu chu na tur na in lindong chunga chu na thin rim hle ya tha ve nge ya tumani azana zanin huwa gwa chuan lindong a zong chuak turin in papet sekta chu thua pe ngala miskin khiani kha ron langin anung zitu pakathian thil than dan kim chang alo khil ve chia papet seka anel dar pakhat huwa gwa fa pa chu papet seka anel dar pakhat huwa gwa fa pa chu lindong ana tha thule anzon mek thuaron soyani in papet sekta chuan an thei to pin lindong a chu zong kwal ma se an zong mu thei chuang lowa chu chuan huwa gwa chu ati thin remin ama nge in zona tumta chuti lai chuan lindong ate chu thalera chuan an lo la tlan chemeka buaina thuk taka anin barlu thu sein in papet sekta chuan an kaltir mai mai arin lo thua soya achan chuan ho tu te zinga mi pakhat fa pa tha wangani lindong a chuan beile thel ani lo thua soya mun himlai an pan masak photangai thule huwa zonga mental energy a hip sak chu athlet film masak photangai thua soya biruk na tur mun an zong ta ni anu dewa puk pakathian va mu theya huwa zonga mental power athlet film tum chu na in cultivate ji ngal bok hun relo te chungin athlet film zo vek theya ma se an jin kong zo chun zom chu ala him lo thu sein in papet sekten an la ron zon kwal ve reng wangania lindong a chuan bele tura chakna nei theinan dragon a beast fruit an lak pakhat zok chakna kha hi blue mai du thua soya diwa chuan chu beast fruit chu athlet film theya apo ara hi thei chuan lindong a chuan a chak pha hle tur thua soya ma se lindong a tak satin mun chu ala that lo ema wangle huwa zonga mental energy a hi blue na ala reilo wangin risa san hle thua seibok chu mai ba ka an cultivate zo fel ma in papet sekta khan an ron mu the ani chuan andin huna chiat hle tur thua soya ma se lindong a chuan beast fruit chakna hi blue lawa elder huwa gwa ne nanin ma chona ni chuan andin huna chiat jok tur thu sein beast fruit manga in cultivate cho tumta an cultivate chung chuan lo veng turin diwale iana cho cha ngal bo chuti lai chuan huwa gwa khan lindong ana fa pa thana mun kha lo thleng ve chia chu huna mental energy la chambang chu feel thein lindong ate kalna lampo cho kha theya an nu cho zui ve ngalani diwa te kharon lang velein lindong chu re an ti to hleya athil ti hlawom zia le a hlo chamna chan sa san zia te lo sei ma se lindong a chuan be se na sang takaneya a in cultivate hlotin thei nge ya be se thua sei bok chuti lai chuan diwa chuan tuemo energy chak takin a ron pan mek ti kha theya alo bera energy creation phase chu kai to don ani lindong a chu la in cultivate zo thailo wangin an lo ven himangai thu yen a chu khila ponlama chuan an pa chuak ta ni chuti lai chuan huwa go chu lindong ate om na puk buloka khan a lo om towa a bulvela mental energy chu feel thein lindong a chu om nai hle ti kha the ani dio te chuan lo en thlain ti dan tu kan lo ngai tua iana chu va chai boi tira diwa chuan lo be thu ta tu mani ma se be na chu huwa gwa chuan ol sam takina lo dang theya diwa chuan hun khoral sak lo tumin spirit treasure ron zong ani chuan
mun diklawa aron kal thu le chu mun chu spirit animal te ram chung ani thu lo sei bok ma se huwa gwa chu chuti mai mai bum thei ani biklawa chulai vela chon lindonga om ti kha chiang hle ni demon spirit animal bei mai mai chuti taka chak the wang chuan huwa gwa chona taksa hlo ma diwa chak tur zia chu kha theya ma se tun tin huna chuan alaka engman ni lo thu huwa gwa chuan a soibok diwa le iana chuan thei to pin tang dun ma se antan chuan huwa gwa te ang energy creation face kai to chu nei ngai na lowa unlimit chu thleng to in tho chuak thei an ni to lo ani chuti lai chuan puk chunga tang chuan energy chak tak hiaron chuaka huwa gwa chuan puk chunga chuan lindonga ti kha thiam ngalin afa be pheile a Marcel lindonga kha ahun taka ron chuak vein lotling takin nine cultivate theya tuna chuna cultivation level po inap vele khatin advanced form creation phase akai ve toni anin veina khan diole iana chu an chau to ema wangle an energy an man zo vek to wangin lindonga chuan hun hima lova chol hadam to turina tia huwa go chu phubalak chakna kha to wangin afapa thamana mu ngei tur thu lindonga chu khila Marcel lindonga chuan an buina zong chu huwa zonga tran ma sak vekani thu soin tiluina spirit treasure chu sakatum thu soya Marcel huwa go chu thinrim na kha to wangin lindonga thu soi chu engatan ma lo ngai lowa atha ngei tur thu le spirit treasure po chu alak sak ngei tur thu soyani in beina chuan an in he to khleya huwa go chu cultivation level khatin sang jok ma se a beina chu lindonga chuan a lo dang let ve thei zel ani lindonga chu demon ei form a khan in siamin tlemina chung nun jok pha a technique thar spiritual power le mental power chopol chu mangin a chakna chu afaya ada luta tianlin halbert attack mang chu na beizui le ngalani thilpok chuan an panhi chuan pailet lopin lindonga chu ron tho chuak mai thei to lowa chuti lai chuan huwa gua kha ron tho chuak lein ron be chun zom le nga la tuma Marcel lindonga be na kha na ko chung lam lo khoina te ma wangin apowa ra mang thei to lowani Marcel lindonga chu in be chun zom le turin aron tho chuak le thei thunga afapa anga thi ve mai adu lo wangin huwa gua chu man mo takina tan chia lindonga po chuat lu sui ngal bok niko khelo na trap tia yena kha wa huwa amita chin roll chu na mitha amei chadwe me miss king zui kha muwa episode 14 zo top tani